Kapian ve ma a kanule pa ton le kapa ton ziak tu 4th April Kapian ve ma le pian nu thleng po a kan nei zon na chu lo nei kha ni maya kapa soi kala hriat chhun le kanu tel ve na te ani a tum khat chu kan lo nei tura chuan khurchia alo om reng maya kanu chuan kan lo monga khon khurchia om tlat mai ati a kapa chuan ha tur ni chu mole ati maya atu ka chuan khurchia hal tur chuan kapa chu akala akan that lo hlavin mau ro le thing ro fom trewa a hal ta chiam mai kapa chuan al thadu in apuak sakhop maya ram khoi hom na chu ani ngei hi ka lo nei na tura in lo om ve ngai lo kanral vek ro u kati a ka lo hosan ati maya azana chuan kapa chuan mumang anaya kapa tong chau chu kanun a hre theya amumanga chuan in hau puya nei ti chu kanu chuan a hria kapa chu kanu chuan a soi nok noka i harem ati a kapa chuan hare alo ti maya mumang in mi tu te nen nge in hau vaka a han ti chuan kapa chuan ram huai ho mole kan lo monga lo khosa ve ho kha ati a kanun kapa biak mol lai te chuan kapa chuan thinrim tak chuan ala an khum le zau thina kanu chuan be boi to lovin kapa tong chu angai thaterot mai ani kapian ve nu kan lungfin ve to nu a kapa ka zo tangata kapa soi kala hriat nel nual te chu khurchia ka hal zan chuan mumang kanaya kamumanga chuan chungkwa bor e mai pem tur hi kalo mu a an han bor em khopa ar bom te an khaya uite kelte bongte an ran vul zong nen an chang chia in naupang nen nula tlangwal pitar putar thlengin an lo koi du maya kei chuan e khai in va pem lai ve lova hun lai taka pemin tumle ka han ti a an zinga pakhat chuan voin lama kan om nai hal cheveka pem lo thei kan ni hleinem alo ti a kapa chuan khata khanin lo khosa ni mo ram hoi ho ne na lo in trom ka du hleinem ani chuan pem ro u ron kal to reng su u ka mu pha lowa pem dai ro u ka ti a an zinga pakhat chuan thinrim takin thin chhel tuk mai min ti a an zinga pitar pakhat chuan chang su u khu a sairo kher khwa min per du mayang atia tunma zo sairo kher thalang deu kher puyang khani kapa chuan an pem tur chu an liam thlengin ka thlir ati ram hoi zong hi an sual vek lo ani te hi ka ring rum thin kapa ton kapa hriat ringnan karun ser ve chiwani kapa thil ton hi akipakoi chuan ka hre chiang to lova kapa hian tuna chuan hreomom to lo na rama min kalsan to ani kumsa ka zakwa somret pariat riat kwa ti bor chhovel khanita in ka hria kapa hi luilama chome zongin chotnulam dar ni vela achuaka nima sela hemitlai hian mataka engma po honlovin aron hole a ke chuan kapa ilova ho ma ve kalotia kapa chuan inai om rengim min zong ten omem ti in min changa ke chuan ina ka om renga tu man local lo katimaya kapa in bola tur te siamin a in bol ngala a in bol zo chuan an ruma bible chiarin aum ngala keipo ka thon thu bu chiar lai chu ka chiar zom le a chutia lekha bu ka chiar lai tak chuan kapa ron ho ma khan chakma pakhatin kapa ron zong ti ka hre chuak thuta engma ni ring em lo chuan athu phungin kapa chu ka va hrila kapa chakma pakhat chuan alo zong chia enge soi chu ka thiam chia lova bu fai min dil don niang katimaya kapa chuan chu ngei chu ni don chu alo kal le mayang atia kei chuan ka khom lam chu thil chiar chun zom le tur chuan kapan le ta a zanri ai kham nu ni ta in ka hria chot nu lama chakma pa local book kharon kal le a kapa chu ka hril tawata chakma pa nen chuan anin bemol mola enge an soi hriat chak tak chuan kalongai thlave kara
reife an in biak nuwa chuan chakma pa chu a hole ta ni chakma pa ho nuwa chuan ka pa hne na hriat chak tak chung chuan enge a soiti ka pa chu ka han zo ta nga la ka pa chuan chakma pakhat ko chunga ram huailu ta ni thuma dam lo to a puithiam te christian te po tidam turin akowa ma se adam thei si lo chu wangin tong trai sak turin min lo ko ni kha atimaya ke chuan ikal do nem kalokal ve ka ti nga la ka pai ro chuan nalpa hne na ka tong trai phutanga remati chuan ka kalang atia he chakwa pa hi voi khat alen teng chu tuya chuan alen atang ta tlat maya helaya alen tan na hi an mit thi te in ro na bul li ani a he mi tum hian a hlo wangin ka parun ko to a alen tan na hun an thleng chuan alen hrui chu vaw kam thing bul tuilianin vaw kama hnola chuan alo in thlungmar pang maya kapan alen hrui an khoi chuan ta na om lo ang mai in a hnuk chuak tamaya chuta tang chuan chakma pa chuan alen tang chu ram huai ti ani aring ta tata kapa in a hnuk chuak tamai si kha makati in chuta tang chuan chakma pa khan aring ta em ani ka ring ani chu wanga kapa hi ron ko ni in alang kapa chu an ru ma lu tin bible chiara a changin a tong traya ke chuan ngak hlel takin kalo ngak ve ani nima sela hemi zan hi chuan akal talawa atu ka chuan school kan kal han chuan chonudar ni vel ni karing school kan labang lo tlat kapa le kapate chu chakma pa ko chungram huailut iswa minga no chuak turin an lo chuak to a an in an vat khen chuan tui takin an lo mu hi la kapa lo ko tu le chakma pa a ko chungram huailut no pui chuan i local malok khat chuan kan bual tuk tlan chiat na zonga pali panga in kan chelbet na salutuk an lo ti a kapa chuan bible ka chiaranga chumi zo a ka tong trai dona in lo chelbet don nia ati a ti chuan chama pa ho chu pasari vel an lo in ringa kapate apo alulama chuan alo in ring ve ni kapa soidan chuan chumi nu chuan bible chu ka chiar ta a anung changa tha in mu hil tui tak ang hian oma ka tong trai dona alua bible kan da chia chu atal na sangei mai chak takani ma se an lo in ring sa to boka thantla phung chungin an lo chel beta kein alu chunga bible chu da in kanem betlata ka tong trai mul bok ka tong trai zo chuan mithi ang mai in azal ta der maya chakmadang ho chuan athi mon no ti mana amarte kan ena athilove ti hian tui takin amu hilanga aron har cho huna chuan a tha to ang athil leile in chak zong te aron lamanga a ei thei to ang atia an lo hosan ta ni atuk chon hulam chuan kapa lo ko tu champa buk chu kanin alo kal le a hei hi kapan alo rin sa wangin khoya ma kal lovin ina nga kani kei chu school ka kal hlan buk ani le ta ka mu ve chak te reng nen chakma pa thilton kapa hne na soi chu kadam lova ina ka oma in thiar ka do wangin kan huana ek ina chuan ka in thiara ka ho chho chu kanin noya hian palian pui pathum hian min man beta min hruai ta dai mai in nuam le changkang tak maya hian min lu puya nula mel thatak hian ei tur tui hnai tak nen min lo muaka chumi nuwa tuna irin I suwa hiring lo la heng zong hi kan pe yang che nula po hi inu pui turani min ti a ka it ngei mai ma se ka in ngei tu a nupui ka nei to a ka nupui hian chungle khata nei si lova ka thena ni chuan engtin nge anomang ti in ka ngai tua min somna chu ka hnol ta ni chumi nuwa in ro pui le moi tak rang ka chak le halung hluwa chei moi ema min hroi le a nula le chu in mang chuan isua karin chu phat san turin min thlem le ta a ka thiam dan ang chuan ka hnol le a chu ta zet chuan an thinrim lu tuk chuan min soi sata a ka ko chunga an luta changpa te min bara chirte min dot tira analpa chuan ana thayang ber khan soi saro u ati thina ka taksa chu an du dan danin anom tira ni deuh ber mai
pui thiam buddhist alo kala so chu kan thu hnuai om atia a hnuwa christian an lo kala so ho so an hlo om lo a hu ho chawin an huai kan thu hnuai mi an ni so an ti a midang christian an lo kal le a an lal pa chuan song ho so du hun huna kan thlem thei ve kan ni so atia kari ro mang ang em ema chutia mangang taka ka om lai chuan ka thian pa hian a len tan laia olsam takai lak chhuat sak kha soi chuakin kawa kawange atia chutia ti chu ram huai ho chu thin rim takan ni ka thian pa chu in inakal lo tura dang turin sipai tam takin danan tuma kalkonga anti thaya ma se ka thian pa kha vantir kowin aveng tlata antina in an khoi thei tami alovani ti chuan in alo thlen khan ilo om si lova ram huai ho chu an lom ngei mai min soi sale ta a zana chuan ka thian pa chu alo kal le a ilo om ta lava ka lom zia mai chu ka om na tang hian engkim ka hre thei vek zelani ati ram huai ho la chuan so putar son a chan thei don lo chia chu wangin kan duang ang himin ti sakla nuam takin khovela hian om don nia ti in min han thlem le ta tak taka ke chuan nupui ka nei to a nupui dang ka nei theilo christian ka ni to a ka ti ve tat siani chonhulamani a ram huailal pa chuan kan ta na mi nok sak tak mai lo kal dona sipai te kha thuali in thuaula akong lo dan tum ro u atia kan hoya putar ve mai inisi a sotiang putar pakhat chau so enga tinge ral thuam na in lo chan in hlawa mo katia ram hoilal pa chuan kanin le lo ram min hal sak nem to milulul takani so atia ram hoi ho chuan an lo dang thei si lo chia min tong trai lai te khan engzat nge an ni po ka hrelo ka ko chunga hian an ta nuai ani ber mai atopa chuan anal pa chuan i chuakang u he putar hi chu adam chungin kan hne chuang lawang an tia min chhuat san ta ni ti in lom takin kapa le kapate hne na chuan a soi ole heng ka thil soi te hi mi te anga thu thiam le soi chuak thiam ni la chu ngainom zok te po in a soi thei tur hi ani veinen trong kam ka thiam lawa le ya duang takin ka ron soi chuak thiam lawa in me ngai thiam na in mi hriat thiam na ka han nge na ni e kalome ole tu tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ron ti chua zel ani dona ilongai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak tak te i chung te inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak tak thamlal ta na uyom tak tak te kha e number kan ta la na hian ron thon ve ro le ka thu chiarte min lo ngai thlak saka wangin in chunga kalome